Awle, chibai leh vek ule. Chhantea Matthew-a pa YouTube channel tinreng bawm atangin kan lo lawm a che u. Christian Love Story hmangaihna avangin bung sawmpalina ngaithla turin buatsaih leh ang aw. Khawngaihin ka channel te min lo subscribe a, like leh share te, comment te min lo pek sak tur khan inkhawngaihna ka rawn dil e. Khaile, thawnthu lamah i lut dawn ang aw. Christian Love Story hmangaihna avangin bung sawmpalina ziaktu leh chhiartu Chhantea Matthew-a pa. Mary pa chuan thunei fe hian, Khaile, birthday cake kha zai ula, chumi hnuah chuan chaw kan ei dawn nia. Hei, ka fanu kum 21 tlin kan lawm a, naktukah phaiah kan zin dawn bawk, amah kan thlahna pawh a ni nghal ang chu, a han ti a. Mary hmaah chuan birthday cake nalh zet ah chuan hung a, Happy birthday to you tiin lo zai thap thap. Kei erawh in ka hmangaih chu ka en ngawih ngawih a, A nu leh pa te cake a barh a, ka keng a lo thlen chuan a mittui tling pam chu ka hmuh hmaih lo e. Amah ai chuan kei hi ka na zawk si a. Chaw chu kan ei a, Mary chuan puar takin ei rawh aw min lo ti sap. Mahse, a nu leh pa leh amah lakah ngei pawh chuan ui chung ang mai niin ka inhria a. An sirah chuan ka ei ve a, hming lekin a ni. Ka kham thuai pawnah dingin enge ka ngaihtuah pawh ka hre lo. Mary chu a kiangah lo kalin sang zel a han ti ngawt a. Chhan pawh ka chhang lo, ka lo en ringawt, inchhung lamang tang chuan a nuin, Mate, han insiam rawh, an lo thleng tep tawh ang, a lo ti. Mary chuan min en ngawt a, mittui tla parin min luhsan ka thaw halh a. Ka rilru chuan kei hi mi rethei chan tawk a ni e. Pathian ka hmangaihna kawng min Pathianin ka hmangaihna kawng min zawh te dan hi na ka van ti em. Lalpa, Mary tal hi hlim takin hlim takin awm tir la, hlimna tluan tling pe la malsawm ang che ka ti a ka scooty lam chu ka pan zui nghal. Mary room lam ka hawi chho va min lo thlir reng. Ka kut chu ka vai ngawt a, scooty chu tinungin ka chhuak dawn chiah tihah chuan sang Chansanga car chu lo tawlh lut zal zal mai. Ka tan han chet leh ngaihna a awm lo, a motor chu min dal tlat. Min hmuh awm pawhin a awm loin inchhung lamah chuan present bawm nalh tak leh pangpar keng chuan a lut a. Kei erawh chu thim laiah ngawi ka ding ngawi reng. Thinrimna leh mahni inkhawngaihna, Mary hmangaihna chuan min chim a, hringnun hi ka tan chuan engmah a lo va ni lo em. Scooty ah chuan ka thu ngawi reng a, min sawmhnu hnih hnu velah chuan Chansanga te thawm chu hrehin ka hawi chhuak. Mary chuan Chansanga pangpar pek chu lo pawm chhuakin Chansanga chu a lo zui a, chu ngawt pawh chuan ka thinlung hi a hliam a ni. Ka scooty ka ka ti nung a, a head light ka on chu Mary chu a phu zawkin ka hria. Chansanga chu mi lo hmu thuai a, ngaihawm zet a ke sakin Mary chu a kuah a. Mary picnic nah kha chuan sawm ve loh te ka lin phal a, zan in erawh sawm bik te ta a ni a han ti kher. Mary chu a kun tlat, Chansanga chuan car kawngkha hawn sakin ngawi rengin a lut a. Kei pawh ngaw ka ngawi reng, chutah min han side remin min hui zauh. Ka scooty chu rem lo zetin ka khalh phei a, anmahni zawnah chuan ka ding chat, ka hmangaih leh ka hmangaihna leh ka thinurna chu a alh hlep hlep a ni ber. Mary pangpar kha ka neih chuang liam atanga lei ni Mary pangpar kha ka neih chuang liam atanga lei ni loin ka neih zawng zawng i tana zawng zawnga i tana ka lei asin. Tiang chiah khan hausakna leh ropuina leh ropuina thil ti theihna engmah i lakah hian chhuan tur ka nei lo. Ka neih chhun chu ka hmangaihna che hi a ni. Ka hmangaihna che hian I hlimna apiang a lawmpui che, birthday lawm nuam ule, ka ti a. Ka scooty nen chuan ka dawk zawk a, Sangzel te min lo ko tu Mary aw chuan min ti ding zo ta bik lo. Ka hnim sawk a, ka tan zawng hmangaihna hi lemchanna mai a lo ni e. Awle, i lungdum tu ngei chu suih lung siin va pawm ta la, ka hmangaihna avang che hian maw hlim te ni len chuan lawm zel ta nge? Zirchang zelan a lo tih ngei mai kha ka rilru chuan ka sa vawng vawng mai. In ka thleng a, Becky te an lo awm lo. Ka nite nupa lah chuan movie an lo en tui si. Room ah lutin ka khumah ka bawk thlawp a. Ka thinlung hi a sat hian a sa hulh hulh thei. Ka sungtuahna leh beiseina chuan naktukah lengpui thleng tal ka thlah thei mahna chu bak beiseina ka nei lo. Zan in hian engtin nge a awm ang? Engtiangin nge hringnun an hman ang? Ka hmangaih i khan chansang atanga bel ang maw? A ni thei lo. Engkim mai hi mumang leh thawnthu mai ni se ka van ti em. Mahse a tak ngei a ni si. Pathian hi hmangaih Pathian a ni kan ti a. A hnena kan inhlanna, kan inhlanin a kutah kan inkawl tir ni lo awm ni. Mahse kan chan chu hei hi maw lo ni a. Aw Pathian, kan chunga i remruat dan hi chu lungawi har ka va han ti tak em. Awle, kan thawnthu kal lai lak loh ah hian kan inzep nawk ang a, thawnthu fiah zawk theih nan. Tikhan Sangzela'n a chanchin. Mary nena chanchin an sawi kal zel kha a tawp deuh khat a. Tunah chuan Mary'n Chansanga chanchin, Mary'n Sangzela chanchin a sawina leh Mary hringnun kan bih zui ang a, tuna lo lang tur hi chu Mary a ni dawn a ni. Sangzela, Sangzela kha. Chansanga car chhung atang chuan Sangzela melh turin ka chakna leh huaisenna ka nei lo. Chansanga car chhung atang chuan Sangzela melh turin chakna leh huaisenna ka nei lo. A hma lawk a hlim em em thin, a hmel dul riai ka hmuh kha hmu ngam turin huaisenna ka nei lo. A hmangaihna avanga thu min hrilh te chu ka thinlung hian a pawm thei lo. A lam chhung chu ka thlir a, a tel ve tawh lohna khawvel chu a ruak huaiin ka hria. Chansanga pawh ka zah zo lo, ka mittui chu ka dang zo lo a ni e. Chansanga pangpar min pek chu ka thlauh bawl a, ka inhup tlawk tlawk. Chansanga chuan ngaw reng in motor a khalh. Min be mahse ka chhang chuang lo ang. He zan hi Sangzela ka hmuh tawpna tur a ni ang tih reng ka hre lo. Theih ni se kianga dam chhung hun hman ka duh nen aw. Min hmangaih luat avang leh Pathian a ṭihna avanga ka taksa ngei pawh a tihchhiat phal loh kha. He zanah hian a parmawina zawng zawng nen thleihin a awm dawn tih reng ka hre si lo. Ngaw rengin kan kal mawp mawp a, Holiday Palace kan thleng chuan midang tlem azawng a lo chiar nak nak. Chansanga chuan a ruakin engkim a lo ruahman a ni tih ka hrethiam ta. Engmah sawi lovin car atangin ka chhuak a, aw he pai thi daih se pawh pawi pawi pawh ka ti lo. A hmel ka hmuh ringawt pawhin ka luak a chhuak. Hawh lut ila lo ti thum tutin ka banah min lo kai tum a. Keimah ka kal thei tiin ka kal hmak. Min lo zuin tha te te hian awm teh Mary ka hmangaih zia che i hria alawm. Heti hian awm lo la, thil nih tur ang ang a ni vek tawh a lo ti hram. Ka ding dat a, i hmangaihna hi ka mamawh lo. I sum leh thil tihtheihna hi enga tan mah ka ti lo. Ka thinlung hi ka thinlung hi zawng kumkhua pawhin i chang lo ang ka ti let hrep a. A kiai sek a, i lut phawt teh ang tiin ka zui lut. A kil lamah chuan ngawiin ka thu a. Sangzela han message ka tum deuh uk a, mahse ka ngam ngang lo. Music ri rei rei karah chu ka ngaihtuahna chu a vak vel a. Pathian hian enga tinge tiang tur hian min lo duan bik le? Kan hmangaihna tan, kan hmangaih, kan hmangaih tan pawh par vul ve thei lo turin min la siam le? Tunah hian Sangzela chuan enge a tih ang? A rilruna hi engtin tak awm ang maw? Aw Sangzel, min ngaidam rawh aw, khawvel awm chhung chuan nang lo chu ka thinlung hi neitu tur an awm tawh lovang. Ka hmangaih em em a che, ka hmangaih i ni kum khua ang. Ka inchhum thei lo, ka mittui a dir zung zung a, theih ni se Sangzela kiang a ṭah hum hum ka chak. Chu mahse thil theih a ni si lo, Chansanga chu a kiangah lo kalin nelh awm theih ang ber hian a han nui vei sawng a. Bawih, zaiin chu nuam takin hmang rawh i tan liau liau, zaiin tan he hmun hi kan buk a nia, i ril a ṭam em, eng nge i ei duh? Ṭam lo, engmah ka ei duh lo. Bakah naktukah sawmpakhatah kan thlawk chhuak dawn a, ka awm rei hman lo. Ka hria lawm, i birthday cake tur pawh a lo thleng em hleinem. Naktuk atan chuan i tlai lo ang, ka naute ei tur ka lo pek tir ang che tiin a kal zui nghal a. Kal bo vang vang se ka duh. Sangzela keng a awm leh Chansanga keng a awm chu lei leh van ang a ni. Nakin deuhah chuan a naute zing mi pakhat hian intur min lo pe a, ka tui lo hal in ka la ve mai. Ka rilru kawm nauh nauh chuan ka in a, ka awm dan chu dik ta hauh lo. Ka lu chu lo hai lo vir tlat a vir tlat. Ka zawi hnawkin ka hria a, ka taksa chu a lum hup hup a, dawhkan buah chuan ka kun ta reng. Chansanga'n Mary Mary Harem i tha em a lo tih chu ka mang hriat ruai a, zo zetin min pawm kang lawp tih chu ka hre leh. Ka harh leh chuan thawmhnaw reng reng ka lo ha lo. Ka chunga min delhtu awm chu nemsawn ka han tum a, Chansanga chu lo thaw hluamin bawih tha te te khan awm teh, engkim a ni tur ang a ni vek tawh, tunah chuan ka ta i nih hi. Ka thu thuin awm rawh tiin ka hmuiah chuan min lo fawp. Theih tawp atangin ka hawisawn hram a, ka chunga a thil tih dan hi ka ngaih ka ngaidam ngai lo ang, ka chunga i thil tih dan hi ka ngaingam lo ang che, Pathianin hrem mawlh che rawh se ka ti hram. A lo nui suk a, awm mai mai rawh ka taiin tawh tiin Sangzela'n hmangaih leh duat taka a lo enkawl. Hmangaihna tui a lo chawm len ka taksa chungah chuan nuam a tawl leh ta. Lo dang turin chakna ka nei mawlh lo. Theih tawp chuan han tal ve mai la min chelh bet hneh si. Ka taksa sang zel atana ka lo hlat ngeiah chuan a thaw huam huam a, ka tan ti theih dang a awm si lo, ka dawh tawp. Ka taksa natna ai chuan ka thinlung leh rilru na chuan min fan hneh zawk. Dan rual lovin ka biangah mittui lo luang a, duh tawk a ngah hnu chuan ka sirah chuan muin a thaw huam huam a, min chulin Mary hrethiam rawh, ka hmangaih vang che a nih hi, i nu leh pa pawhin min iai lo kha tiin min lo fawh leh tum a. Theihtawp ka lo indangin ka hawi sawn, ka taksa a zut velna erawh ka dang thei, dang turin tha ka nei lo. Chansang, hei hi hmangaihna a ni lo. Nunrawnna leh sawhsawhna thil a nih hi. Kha ka thil in turah khan enge i phul? Engkim hi ka sawi vek dawn. Dan angin hma ka la ang ka han ti a. Nui sukin a phone han ban a, Anih chuan hei hi ka vawrh darh nghal a ni mai. I sang zel hian a la pawm duh tho che ni ring em ni? Dan angin hma la pawh a ni la. Tunge thiam zawk kan hria ang chu? Tha te te hian awm la, ka tan inphum pek mai rawh. Sangzela, i bia in i lo hrilh emaw anih chuan hei hi ka ti darh nghal ang, a han ti a. A phone ah chuan ka ka bulah a che dan engkim chu thla lo la vek niin ka beidawng lutuk chu ṭah pawh ka ṭap thei lo, ka taksa na te chu a ve lek a ni. Ka thinlung hliam chu thuk taka viang a ni. A tuamdam theitu Sangzela tan lah tenawm ka en tawh si. Kha, i thawmhnaw kha ha la. Lo chhuak ang che, i birthday cake pawh a lo thleng tawh tih min chhuahsan. Chet zai pawh ka rel thei lo, ka thinlung na hi a rumin a rum kawk kawk a ni ber. Nakin deuhah chuan ka tho va, ka insil faiin ka inha a, Chansanga te awmna lam pan chuan ka phei ve. Ka thinlung hliam avang chuan ka chau va, ka rum kawk kawk a ni. Sangzela chu ka rilru in a au va, mahse min chhang si lo. Birthday cake ka zai a Chansanga ka ber a, theih ni se thih daih ka va han chak tak e. Helai hmun hi ka tan chuan hremhmun hreawm ber a ni. Chung ai chuan chatuan hremhmun a kal pawh ka thlang zawk. Pathianin ka chunga ro min relchak dan hi lawmna tur reng ka nei lo ve. Zan dar 20 a rik hma deuh chuan in ka thleng a, min mang thana pawh chhang lo chuan ka lut a, room ah lutin kawngka ka kalh khumah ka bawk thlawpin ka ṭah hawm hawm ka tum a, mahse ka thei miah lo. Ka taksa peng tin chu na lo lai pawh a awm lo. Geyser ka on a, thinlung na tak chung chuan ngaihtuahna mumal pawh Ka thinlung nel tuk chuan ngaihtuahna mumal pawh min put tir thei lo. Sangzela ka ngaihtuah chhuak a, a mi hmangaihna avangin ka taksa pawh a tan ui reng ka nei lo chung pawhin Pathian remtih chin bak engmah ka chungah a che duh ngai lo a nih kha. Tunah chuan ka taksa chungah ngei Chansanga nuam a leng a, ka thianghlimna ngei pawh min thliah sak ta si. Sangzela tan hian ngaihdam leh hmangaih tlak ka intawh mawlh lo. Ka tan a nu leh theihna zawng zawng a hlan a. Kei lah a tan min bawlhhlawh mai ka ni si. Chau zetin ka inbeng harh a, ka inbual a, ka taksa chu ka en a, ka rilru natna chuan min tuam hlup hlup a ni ber. Chu zan chu chhin khat pawh ka chhing lo ve. Zingdar sarih velah ka nuin room a lo kik a, Mate, tho i hai ange, vawiin inthluah chhuah hun a nih kha, a lo ti. Ka tho tawh tih chiang ka chhang a, phone ka en a, Sangzela message a lo awm. Vawiin chu hlim tak leh tluang takin inkal dawn ni aw, kei pawh naktuah ka chho vang. I tan ṭhing nun ṭha ber ka duhsak a che, tih lo ni a. Ka mit sulh a, ka mittui lo dil leh zung zung. Chhan let ve ka chak kher mai. Mahse, ka tan mi thianghlima chu kei mi bawlhhlawh tan biak chi a ni lo. Bakah chansangna hriat chuan mualphona tur a ni si. Aw Pathian, hetiang ang hring nun hi ka dil lo che asin. Ka khumah chuan ka bawk thlawp a, theih ni se tumah chin buai phak lova awm daih ka va han chak em. Ka nu chuan ka room kawngka lo kikin mate chaw ei ang room a i tawm reng chuan i tlai mai dawn asin lo ti a. Um ka lo kal ka hmai ka phih a, ka hming lek chuan chaw ka bar ve engmah ka sawi lo, min biak na erawh a rul tawkin ka chhang ve hram. Kan driver lo thleng a, ka bungraw te chu motor ah a hlang a, ka phone ka en zawk a, Chansanga miss call a lo awm nual. Sangzela miss call zawk ni se ka van ti em, message pawh chu ti bawk. Chansanga message chu chhiar pawh chhiar loin ka delete a, earphone vuahin ka pa nen chuan lengpui lam kan pan zui ta. Aw Sangzel, nangmah hlat zawng zelin ka hring nun hi a her a. Nangmah hnaih leh tlak nun leh thianghlim ka nei tawh hek lo. He hmeichhe vanduai i hmangaih tlak tawh loh hi min dem suh aw tiin ka ngaihtuahna chu ka phunpui sep sep a. A rei lutuk loh nan kai tuai ang aw. Sangzela tel lo ka hring nun hi sawi zah thlak khawp a ni. Tunah chuan Sangzela tel loin kum hnih pum hlum ka hmang ta. Chansanga chuan nuam tawlna atan min hmang a ni ber a. Ka taksa chu duh tawkin a chen a. Zu leh ruihhlo ah ka tlan a, ka beidawnna chuan min tuam hneh tak meuh a ni. Ka sim card Chansanga'n min thlak sak a, Facebook thlengin Sangzela ka hnaih theihna chu min thlak sak vek. An induh thalin min chen thung. Tunah chuan hostel ah pawh awm loin Flat kan luah dun a, ka nupa ka nih lohna chu kohhran ah kan innei lo a ni mai. Ka taksa chu a cher kuam tawh a, duhtharin Chansanga chuan min ching let. Lo dah leh lo dan tumna ka nei lo va, min siamtu siam chhan anga nun hi amah a vawikhat te mah ka hmu lo. Sangzela hi ni khatah hriat chhuah miah loh ka nei lo, a hmel hmuh tur a awm si lo. A t-shirt min lei leh a jacket min lei te chu ka dah tha a, Bible a ngainat em em pawh sual hle mai la ka pai lo ngai lo. Kum hnih chhungin vawikhat chiah ka haw a, ka nun leh mizia lo danglam lam ta lutuk chu ka nu leh pa chuan mak an ti tak meuh. Ka room ah chuan Chansanga te ho nen kan ri dar dar reng a, Ka awm tak loh avanga awmpui an lo lak hian ka room atang hian zu um leh beer um ruak a thian ni tiin a ni ringawt. Min zilh ve nasa thin. Ka chhang lo, ka zawm hek lo. Tukhat chu ka chuk leh tur bazar puiah ka bazar a, kan dawr ka tlawh tur chuan Julie ni i ngei mai kha kawng sirah pawr chapin chawhmeh tlem lo thutpuiin ka hmu a, ka nghing loin ka hria. Julie lah a pawrin a chawr che si a, a hmelah chuan a hah tih pawh a hriat a ni. Biak ka chak em em a, Sangzela chanchin te zawh ka chak. Mahse ani be tlak ka ni si lo. Sum leh pai thu ah te, in leh lo, silhfen thu ah zawng midang ka ngai lo. Mahse Sangzela lakah chuan heng zawng zawng hi engmah a lo mai a ni. Ka en reng lai chuan phone a hmang a, ka la inhralh miah lo, mahse damdawi man tur chu zingah ka hlawh tawh, ka lo haw har lo vang a tih ri chu ka hria. Sangzela a dam lo nge a nu zawk ni ang puih ka va han chak tak em. Ti theih lah ka nei si lo, dawrah ka lut a, kan dawra pawisa awm ang ang chu ngawi rengin ka la a, Julie han pek ka tum a ni. Mahse a lo awm tawh lo, Saron veng lamah a thil zawrh phur in a lo liam hnak hnak. Ka mittui chu a va han ti nasa tak em. Sangzel, Julie min ngaidam rawh u. Pathian an ni tal chu hlimna vawrh tawp pe lul teh tiin beidawng zetin dawrah ka lut leh a. Vellore kan awm atangin kum lina a ni ta, MA ka zo tawhin computer pawh ka zo fel tep. Tuk khat chu Chansanga te chu eng emaw tulah an zin chhuak a. Nizan lamah kan che nasa nen kei erawh chu ka mu zal mai mai. Engmah ka ti peih lo. Ka ngaihtuahna chu Sangzela ah bawk a lo lut a. Fake account siamin FB ah chuan ka search zui a, rang takin friend request ka thawn. Beisei loh deuh min lo accept ve mial mai, a profile ka check chu ka va han phu chiang em, Sangzel, umm, ni e, ka hmangaih Sangzela ngei khan damdawi in atangin thlalak a lo upload a, nimin mai a mi a ni. A hmel chu a lo hriamin a cher hle a, a taksa ah chuan eng emaw eng eng emaw a lo invuah a, caption ah chuan tihian a lo ziak a, damdawi inah ni 25 ka awm ta, ka taksa hi zawng boral tur a siam a ni a. Ka thlarau erawh a petu Pathian hnenah a kir leh ang. Khawvel hmangaihna lingin min chhun a, Krista hmangaihna chuan min tuam dam. I hmangaihna hi fak mai tur ka lo ni Lalpa, tih a lo ni a. Ka va han lei nat tak em, engvanga dam lo nge ni ang? A nakna ti thin vang kha ni ang em? Kei misual bawlhhlawh ber hian Sangzela ka kalsan hnuah hian a vawikhatna atan ti takzetin Pathian hnenah ka tawngtai leh a. Sangzela photo upload te chu en zelin kumin kum thar ni taka a post chuan min va ve nasa zual tak em. An khua mass a hman tuma ka suit lei thar a hakna leh chumi nia ka photo ka thawn kha lo dah kawpin tiang hian caption a lo siam a. Pangpar mawi te leh sirva len thiam te u ka hmangaih kha in lo hmu a nih chuan chibai bawkin ka hmangaihna min lo hlan ula bawlhhlawh loh turin lo veng ang che u. Nitin hian i phone call te i message te hmuh ka lo beisei thin a. Kum thum chhung beiseina beidawng a ni ta. Leiah hian ka hmuh leh tawh chein ka inring lo. Retheih awm tawh lohna van khawpui mawiah tal chuan message tal min lo thawn rawh aw. Ka tap chhuak ruai a, ka kun tlawk tlawk. Ka inti pachang a, ka han reply. Fake account atang a nih tho avangin ka inthlahrung lo. I hmangaih nih hi a nuam ang, i hmangaihna dawngtu chumi van nei a ni. Lo dam la, lo hlim zel ang che, ka va ti ve ngawt. Sangzel khawvela mi hlim ber ni a, malsawmna dawng zawng, malsawmna zawng zawng dawngtu nih hi i phu asin. Pathian a ni tal kha zawng lungngai lo siam suh. Ka phun sep a, ka lo muhil aniang ka harh chuan khua thim ruai tawh. Ka tho va, ka phone ka en leh chuan Chansanga miss call a lo awm a, ka phone let vat, a lo pick up rang kher mai. Hello, engei tih a, i va pick up thei lo ve, Ka tel lovin lo chhuak leh pek em ni? A lo vin viau mai a, a thik thu a chhe em em, thik loh pawh a nei lo. Chhuak ziah lo, nizan lam ka lem hnem deuh a, ka lo muhil alawm, ka rilṭam zia chu in in lo thleng dawn tawh em? Dawn lo, zan inah kan la haw hman dawn lo ang. Hei, zanah paper zir ho tur pahnih kan la nei a, lo inthun puar mai rawh. Aw le, ni aw, tiin phone ka off a, ka inbual zui nghal. Inbual zawh chuan kawng kawngkam vai ho thil zawrh hmangin ka inthun puar a, Beer ka lei hawng zawi zawi zetin khumah ka mu a, beer chu ka han thawk khat pawpin ka harh deuh. FB ah chuan ka fake account ah bawk chuan ka lut a, rinawm deuhin Sangzela chuan min lo reply ve tlat. Hehe. Nia ka taksa chu dam lo mahse ka thlarau a dam alawm. Mihring hmangaihna hi chu engmah a ni lo, Pathian in engkim a ti thei a lo ti a. Ka chhang let leh chak kher mai, mahse ka huaisen nen tlin ngang si lo. Enge a taksa dam lohna chu ni ang? Eng harsatna nge a tawh ang? Sangzel theih ni sela puih che ka va chak em? I harsat mang anna hian hnemtu leh tanpuitu a ngai a ni tiraw? I kiangah Awma nang nena engkim a chhuan hi ka inhuam asin. Mahse kan kar dangtu lungbang hi a sang lutuk tawh a, ka tan chhut tlang mi a ni tawh lo. Engkim vang hi min ngaidam hram ang che aw. Ka mittui chu dan rual lovin a lo sur a, ka ngaihtuahna chuan kum sang ni 12 kum tir atanga Sangzela nena kan hringnun chu min chhui kir tir a, min awi muhil in chu zan chu tui takin ka mu. Hun leh ni ral hret a ka tunah chuan computer pawh ka zo fel ta. Chansang an haw a phal tlat si lo, eng emaw Tiin ka changpui a, Chansanga hi ka lakah a sual hauh lo. A thik thu a chhia tih lohah chuan min duatin sum leh pai engkimah amah ka ring a ni mai. Kan khawsak a hau tak si, ka chhungte chah reng ka ngam lo nen. Ani hian min kep hneh khawp mai. Ka taksa duh thalin a chen a, keiin sum ka ei thung. Tun thlengin nuam ti leh lungsi takin ka kiangah a kiangah ka la awm lo. Amah pawhin a hai bik lo niin ka hria. Sang zel ber awm lo nen ka thinlung a neih lo tih pawh inhre mah se hrehawm tih awm pawh hian a awm lo. Ani pawh in a zo felin Zorama haw zai kan rel ta a. Mi vau min vau khan nasa ngang mai. Sang zela i hmu emaw i be emaw anih chuan i chak lo ang. Kan hawn velah palai ka lo tir ang a han ti a. Inthlanpui kum a lo ni nen a pa campaign pui hman loh. A buai a hlau a ni. Chansang, ka taksa duh tawkin i chen a, ka hmangaih nen i vervekna leh i thil tihtheihna hmangin min pawt then tawh a, hei bak a awm tawh em ni? Frank takin ka hrilh ang che. I nupui pawh lo ni ila ka rilru hi nei thei lo ang, ka ti kawl. Min en vang vangin a ner sak a, i taksa ka chang tho lo maw han ti a. Eng dang sawi lo chuan inbual turin bathroom ah min luhsan. Kei pawh inha tha ve sawt sawtin zu tlem lo la awm chu ka lem khawlh a, phone banin ka en kual a. Vellore Mizo Welfare Group ah chuan thisen pek ngai an lo tarlang leh ta. Pu Thang Hmingsanga kum 63 Venghlui a mi chu tunah hian Vellore Hospital ah a awm mek a. Pumpui cancer zai a ni a, thisen pek ngaiin a awm. Mizo Welfare a awmte kan inhriat tir e. A pe thei tur chuan zanin dar kaw hma ngeiin Vellore Hospital thlen tum ila tih a lo ni. Ka ner sak a, ka rilru chuan a peih lo kher mai. Chansanga hian ka la ti leh ngei awm si a, a fel ve na lam tak ka ni ro va. Ka lo in, kan lo in, ka lo in ve nual tawh hman bawk si. Min sawi leh sep sep dawn a nih hi. Ka rin ang ngei in a inbual zo in phone a en chu a vir vut a. Mary, va inbual ve la, kan kal angai. Hetiang hunah hian Mizo kan nihna lantir tur va hmanhmawh la. Tiin sana chu a thlek vut vut mai. A thu hnial in awmzia nei dawn chuang si lo. Phur lo zetin ka inbual a, Vellore Hospital hi kan hlat vak lo nen ka inbual zo chu kan chhuak zui nghal. Kan thlen chuan Mizo dangte pawh an lo awm ve nual tawh a. Kan welfare hotute chuan a thisen hi A positive a ni a, unit ruk a mamawh. Unit thum chu kan kan hmu tawh a, midang pe thei kan la awm em an lo ti lauh lauh. Chansanga chu han phar vuin, Keimah ka awm e, ka lo pe ang a lo ti vat a. Ani hi zawng politician fa tih takah Lansarh hun leh hmingthat lak hun zawng a hre thin e. Thisen pe tur chuan midang pahnih nen an lut a, midang ho chu kan damlo chanchin chang ngai changin gate pawnah kan lo thu thap. Mizo welfare a kan hotu pakhat chuan thil awmdan han sawi zung zungin, Hei kan dam lo hi a beisei awm viau loh, a thisen a hlauh hnemin a la harh lova, a chhe ber tawk thei kan ni tlat. Helaia awm ang ang hi chu inhawsan lo ila tha ang, mente lo ngaih takin eitur te kha lo inei lawk rawh u, a han ti a. Chansanga te an lo chhuak a, eitur te lei turin kan kal ve nghal. Kan hma a ding eitur lei mek chu ka hmuh hnu niin ka hre tlat. Mahse hnung lam atang chauhin ka hmu a, tunge a nih ka hre thei mai lo. Chansanga'n eitur a lei lai chuan chu pa chu lo en rengin a lo inher chuan light engah chuan tunge a nih ka hre ta. Sangzela thianpa Timothy ngei kha a lo ni. Ka insu hman lo. Timothy, nangmahni em ni dam lo, enge in an ka lo ti a. Timothy chu inkhai bawr teuhin a han ding a, ka lam chu lo hawi nghal a, thim chin leh chin lova ding ka nih vangin min hmu chiang thei lo. Min han thlek deuh hain, A, keimahni tak chu ni chiah lo ve, ka thiannu pa a ni a, min hria em ni? A lo ti. Ka hnim sawk a, a thiannu a nih chuan Becky pa a ni ang, engtin nge Sangzela te an awm ang? Ka han pen hma hret a, min hre tawh lo a ni maw? A awm tho ve, ka inhmu lo na rei tawh em alawm ka han ti a. E Mary, nang i ni maw? Helai i lo awm a ni maw? I dam tha zawk em? A lo ti chul a. Umm, ka dam tha a ni mai e. Enge Becky pa chu a an a ka lo ti let a. Hei, a dinhmun hi hriatthiam a har. Tlai dar thumah khan an zai a, nichin deuh khan an zai zo va. Thisen a hlauh hnem nen a la harh si lo. A dinhmun tak pawh, a dinhmun tur tak pawh hriatthiam har khawp mai a lo ti a. Chansanga chu lo thleng pahin, Haw le, i kal ang hmiang, gate chhung lamah sawn awm ila, men deuh a lo ngaih pawn nuam zawk ang, tiin min kal min kai zui nghal. Timothy chu meng kawkin engmah erawh chu a sawi lo va, kan hmaah chuan chak zetin a kal a, a rilru erawh a kal thui hle in ka ring. Zan lai zet a ni tawh. Becky pa pawh a lo harh tawhin tunah chuan semi ICU ah an dah tih chu pakhat chuan a lo sawi lar lar a. Chu pa vek chuan Welfare Committee ho kha inhmukhawm lawk ang u a lo ti zui. Phur zetin Chansanga chu a tho tur a, Lo awm rawh aw, kan rei lo vang a han ti a. Ka lu chu ka lo bu ve nghat. Timothy kha lo chhuak se ka ti kher mai. Keimah chuan ka thu ran a, ka lu lah chuan a fek fek nen nin awm lamah a kal lek lek. Becky pa a ni tih leh Sangzel chanchin hriat duhna chuan min tur em avangin haw mai erawh ka tum bik lo. Ka beisei ang ngeiin Timothy chu a lo chhuak in tui chu a lo inchhuak khawlh khawlh a, min hmuh chuan han nui sakin in va fel ve a ti ngawt. Engdang engdang a chhang ta lo chuan Timothy Sangzela kha enge chanchin zel tun engtin nge awm ka ti tawl. Dar chhin ak pah hian ka thianpa chanchin chu eng atan nge i tih a min ti let a, a ngainat awm viau loh. Zah pawh dawn zo lo chuan ka hre chak em a ni, ka thinlung hian a theihnghilh ngai lo ka han ti a. A nute an lo pem a, kum khat vel Becky pa motor khalhin a awm. Mahse kal that loh avangin motor a vuan zui thei lo. Becky pa hnavilin a awm leh a, a kal avang bawkin a buai leh in a in entir a, a kal pahnih kha lo function tawh lo niin kal thlak turin sum an nei si lo nen Becky pa heti lo ni nen a tuar tlawk tlawk mai a ni. Tikhian a boral hun nghah tawp a ni mai. Pathian atanga tidamna a changte nih loh chuan a nau khian bazar ami khar chhoin a inzawr kual ve a, a nu khian a enkawl tawp a ni tawh. Mahse Mary, tuna i chanchin hi a hre chak in ka ring lo, hriattir pawh ka tum hek lo. Ka hmanhmawh deuh si a, ka kal san phawt ang che, tiin a kal nghal a. Kei erawh chu ka sira ban chu dawmin ka vai ruai a, Sangzela chuan hrawm tinreng tuarin thihna thlan thim a pan zel si. Kei lah ka nun heti hi ni si a. Pathian za ngai Pathian za ngai hram teh ka han ti ngawt a. Ka thinlung chu a sukin a su dup dup a ni ber. Chansang a lo let a, haw ang ka taksa chau lutuk mut ka duh tih leh thawh ka rual a, mak tak maiin engmah sawi lo chuan min zui ve ta mai bawk. Aw le, tikhan bung 14 na chu a lo zo leh ta a. Ka hritlang ang reng khawp mai a, chhiar thiam loh sana ka laiin Bah leh fel lo tak tak te awm tih ka hria in hrethiamna ka rawn dil e. In zavaiin hun hman nuam vek u le.